Poisa chun han pedona mà sẽ transaction fail anh ti tatlat mai mà kan ti hlom khop mai pa bang po chun en thing ye money thei jok le poisa a do ti nai money don le nan tia Mr. Kudul po chun a thei lo ka pa khan in mak ta doi sum nga kha nei thina sei boxia ka pa me chun dot min khul ka ring boxi lo wa moi te enga mo thil dik lo om nyang khoi ge mang kan lo ti ve china nge an tia ama po chun han ti ve china mà sẽ transaction fail cả đằng mang gọi đến computer cho nó đâu xí dễ mày boxia chứ ta đây Mr. Hana chuan Mr. Fisher Hana chuan kapu tu na chuan kan huna theng ve ta good win ho hianin an poisa zong hi an chan vek ani ti hi an khwem me lo ni hi mole tin an lo suya ne chin dewa Mr. Fisher Hana Simon hena engam tak min ti sak te tia soi kha alo lang leya Mr. Fisher John Simon and Hena chuan good win ho company chu ti chevek turle an poisa zong po man theidawa siam turin alo ti khalo nia chu ne chindewa anin phone ha an soi khani Mr. Good win chu athina rim ta khop mai khatiang kha min ni zat vela transaction fail ti wang ham poisa ka nei lo tin an chuang hlenam mi ho sa tak kala ni tholom beng lama engama buena omaniang antia pa ber po chuan nie boya cái màn beng lam pang chu kan beng hala nge tina phone chuan phora Mr. Gutun po chuan kapa le beng lam pang hi anin khatho em maya chu wang chuanin chin felin om vat ngal mayang antia pa ber po chuan kan ring hlel nei nam Gutun chung kwa thil ti thena de chu kan ring zo lom antia tai lo po chuan nie ke pun ka ring to ke alo ti ve po ne ti chuan Mr. Office on hena chuan nang kha good win ho ain thil ti the jok ni soi ni rom ni e thil ti thena chu han lan tir la cheng za che nge kan chung ko tan hen in phal ve re do ti soi ni chon ke ma nge hian kan ho chuak ang che an lo ti hal boka midang ho chuan good win chung ko ho pon mak ta doi sum nga me chu voi le khata an pe ngal rom thei daw ni ya hela ya ku do pa hian en thil che nge mo ti ve theyang le lo ti ya midang ho po chuan yang ma thei nei tak tak lawang good win chung ko ho chu han benga anaw te ho mai cheu chon lo lu tham maya thil pek chi khang pathum lai mai an ron keng lu ta ni midang ho chuan engen ne ron choi ru tak so enga tinga chu tiang son an ron ti vela an tia helai pa po hian mak ta doi som nga ai lu jok thil chu en tak niang mo lo enila enge kan khriang chu han tia chuta Mr. Office chuan ole voina hian helaya thil pek pathum hi intan kalo kengani eng hi Crystali ka ngai thlutzia en tir tu te anni bokani tin pakhat hi aron la he jungbun hi hei hian ka ti tak zet na a en tirani kadam hun chung zongin nang hi ka mang yang che tin jungbun chu Crystali chu a han bun tir phota Crystali chu alom to khop mai pa bo chuan khoi mo thil dang chu tin thil pek pani chu an la chu da chuan che ka lo om chiang deuh chana han ena ehe Charles Fisher he pa hi mo lo nia he pa hi kan ma mi ho sa ber le thil te thei ber kha ani lom ni a ron ti chuaka tai lo chuan khoi mo tin rang takin an en ve nga la o ani nge hi mo le Charles Fisher am mi lo ho ni don hi he pa hian min pu ma tu mani hi hetian hian chek lem hangin min pumi tumo mo an ti chuan Mr. Officer chuan kha mak ta tuai za ania chuan kha mu lo chung ko ta na ka thil pek chu ni chuan ka ti mai lo ne ti khan in khathiamang nang ni hoi Crystali chung ko chu ni lo long chuan kha ka pe ho lo wang chu an ti ya pa be chuan lo oi thelo nang hi Charles Fisher moi ni ya an ti non le o ni ke hi Charles Fisher Mr. Fisher Company uncle to pa chu kani chuan kha poisa in la to boka ka thuin oyang hai tuang kele Crystali hi min ron ti buai athiang to lowang a han ti boka ma sen oi ta tlat lo Charlie hian do ta soi ka ring lo ni tinan soi Mr. Fisher po chuan nie dot ko soi mi lo helai huna hian nang ma lo foi tu chelo kal kani tin thil pek pathum na chu an ron la le hi contract ania kan company contract ani hi sign la kam mang ina che ting henan
chuan kan company kan thok don nia a han tia chuta le Mr. Goodwill chuan chu contract chu kan langa la a han paisana inga tinge mo zam mi lo do ti soi zel le Fiso company omna mun an headquarter po ihriam mon le am building omna po ihriam ni khatiang khan engwangi nge in ti thei taka ilo in so vela he khuwa tang hian mun la taka omani nge sin mina zongin uncle thei po ni bo kheglova chumi ni wanga he tianga min obu mi tum ronga ta hi chu tiang khopa bum thei mol chu kan ni bik lo ti khela kan du ni a han tia chu da le helaya puto po hian nie Mr. Goodwill soi kha dek chiani Fiso company ni tu te chu he khopu hian nom lo ta pang ka kha chiang khop mai he pa hian lema chang mai ni hi a han tia chu tianga an oilo zian soi tak tliang ta ka chon mi pui ho po chuan amak hle mai lem chan na ko pui tak mai omani hi mole do soin omani chuan an zak via mang le tin an lo soi ve sop sopa chu ta le Mr. Goodwill pa chuan phone call dong ta oh hello inga endina ka bank account zong man thei lo vina tang ve kamo inge niom zia a han tia on phone tu hian Franklin soi vak ngai no poka khelo mel mai nei ni mai thei he thil hi an kan ti tlat mai Goodwill chung ko thil ne zong chu na hian man thei lo vina tang ve ka he official takin ne an lo la khirang che tu tinge ke poka khobik lo tlat tin an lo khil ta chu ta le Mr. Goodwill po chu at lau thong deuh ta Mr. Officer chuan ikhana chiang view toin ka ring ipa in phone call adong zo chia in du pot chuan in boina chu chin feren tum don ya in theinga thelo chu kan lo enang chu a han thia kapa engin yom zia bank account la mai nge boina omem nia an ti chuan a maya chuan a kon bank ta thuai mai nang pa hian thil poi ta ke ti ni hi inga tinge mel ma kan nei ta an tia kapa inge soyom je chu ka van kha thiam lo ve a tunge kan mel ma chu ni a an tia Goodwill company chuan poisa enza ma kan nei to lo kan nei zong chu ti top sak vek kan ni a kon ti chuak ta Mr. James no sedan chuan mel ma siam ni a kon ti he tiang ang din huna hian ke hian mel ma ka siam thei ring am ni nang ma thil ti vek hi ni nang hian mel mai lo siam ni a han tia kapa chu tiang thil ang ma ti ka nei lo hey in ne na tu chung chang ka lo boi puya thil sul ang ma ti ka nei hlenem a han ti chuan a mai chuan han beng le sok maya tuna hen kan tla chia ti hriang che chumi na lan tiu chu ne pui nei thei lo inu pui nei poi cancel hala nga yang a han tia kapa lo la ding te kapa an tia an zui loma chu ta le helaya pa ba hian Goodwill company chu an ho sa hle kan kha chia ending chu tiang an tlak chia thut thei le makta duai somnga kan Mr. Officer an thei lawang an minga len ang mai zo kan yang chu mole an tia nie chu tiang po chu ni mai thei tin an laking thei che lo ni chu ta le Crystal chuan Charlie ni chinai soyang khan Mr. Officer mi ho sa tak mai chu ini tak zetem tin an zot lia Crystal tin avakal na ya itan chuan pom hak view mai theya ma se imit nge in ina muang ke ma hi atak tak kan ye a han ti chuan tu polo ni la khi chung ka ngai poi mo lem lova Charlie ni chung chu ki chuan ka mang yang che a han ti ya chu ta le pa be chuan khati mai ol som khan ka fanu kha inei ka gam ti don hau lo nia makta doi som nga kan don tu kan chan pha chu wang chuan makta doi som nga mai ni lovin makta doi zanga min pe ni lo chuan ka fanu kha enti kong mai inei thei lawang a han ti ta Mr. Officer chuan apoi ka ti khop mai na chin deuh khan makta doi za che ka pe chowa ma se in pom du lova in ti cheve ka pe dei to chowa ma se nang ni chon in du lova ti thei dang ka nei to love an tia tai lo chuan kha chu a lem ani kha khatiang chek lem kan du hlenem a poisa nge lom kan du ani lo chuan ka una nu kha inei don hau lo ania tina kon sei ve le ya chuta Crystal chuan a to ke hi bungwa kan hlenem enga tinge poisa munan man nin tuma mi hring ve tho kan ya ka mi hring do zong chu kan yang chu chuan nang ni ho hian buana siam lo tum to lo la ka du ni atita auna pa chuan Crystal e pa hi do soi mang ni hi i hoi mai ni ya a han tia do soi mang polo niang miang abulom he ka thlanga
nang ni bulok mai chung ka thlang to chu ka thu to pa ni a han ti chuan iwa han mol tak em he pa hi zui ni chuan voi khat ma kan inai ron le to ngai lawang chu hriang che a han ti a thalom ani chung ka kalang ni melom Charlie ikal te yang a ti tamaya pon lama chuan chu main han tuma ma se Charlie chu ni kho khado chuan a tlu ta thut mai Mr. Han chuan Charlie I thoim in tingai om han tia lo be puing ha vat vata midang ho po chuan a thi tamai em moni re inge moni zia le han ti nu be po chuan lao thong tak chuan kan thil ti chu ni lo to a mai na tu ti go a lo ti ya lo lao thong fiao maya Crystal chuan Charlie han haute min ti hlaw ania helai mun atang kan kalbo ngai kha a han tia chuta Mr. Han chuan kapi lungai su kan pu hi motor na sutna tang khan ala ha chuak thachi lova atak sai la chaklo em ema chu wang chon ni kho khalewin an omlo kan hi ambulance kan ko nga nomdoi na kan huenga engki ma fel evek mayang ati ni ole Mr. Officer bo chu domdoin lama chuan a chol ha dam le to wa doctor chu kong kala doctor enge an ti chuan dam lo hi ala dam thachiang wak lova a chaklo khop mai chu wang chon a chol ha dam mangai ni hospital hi chu chua san to lo la adam chian ma chu eta hen om to la tha a han ti chuan ole kan lo me han ti Simon abo chuang takin a gon thleng ve hala Mr. Han en thil nge thleng ta a Mr. Officer hi veng him tlat turin ka ti chen rom ni enga tinge he tiang din hunai na din le tak sia a han ti chuan nia poi ka ti khop mai ke ma thiam lo ni Mr. Officer kha chu lo turin ka ti a ma se kadang thei lo ni a han ti chuan kadang thei lo wa idang thei lo ni chuan enga tinge ke ma me kon call mai lo wa hey a thi trip ani hi han thi ta sen ting ani ang a han ti chuan Mr. Han chuan ka thiam lo vek ani ka thiam lo ni tina ma le ma chu han in benga Simon chuan atok alo ti chuta Crystal chuan Charlie hi dam chiang lovin hospital hi a kon chu sana a chan chu ke ma wang hi em nia a han ti chuan oni ka pi pasal dang inei don ani ti khret khan kon khoi nge che duwa kan dang zolo ni a han ti chuan ke ma thiam lo vek ani chu mole a han tia ni lo ve nang ma thiam lo ni lo nang de chu anu pui ni ya nang hi chu a thiam lo mi lawang che a han ti chuan Mr. Simon chuan ole ka kha thiam e chu wang ani mo kan pu khan good win chung ko ho ti chevek duwa min ti ni a han ti chuan Crystal chuan en ti mo kha nang ma ni ti mo ni a han ti chuan oni ye kan pu Mr. Officer hen ti tu min ti a athu be kan zo mai ni a han ti chuan ani chuan ani hi mi ho sa tak thil ti thei tak chu ani tin em ni a han ti chuan Simon chuan kan pu hi tu nge ni ti ila kha chiang na nge a an ti Mr. Han chuan a voina khan ani na tik tak chu a sei chuak dowa ma se tu man an oi lo ma le an ti a Crystal chuan a ki chuan ko oi lo thu ka sei diam lo ma se mak ka ti em ya chu wang ma le a han ti chuan ne amak mai thei chuan chu ai thil mak pakhat kan lo khurang che Mr. Officer hi a private jetin zin atuma ma se van doi thak takin a jet chu a puak ke dak ta vek maya paro chu tin zuang thlam man lawa adam chuaka chu a chan chin tun nai mi ni han ti chuan chu wang ni don chu kanin ton ton tiang khan mi a emo ka ti ya kuddo ang mai na lo ama a khriat na zong a lo veka kuddo sa tlia me mo lo ti ya tunge ni ti chu lo khirang chuan o he tiang hian abula ka om lo tu ania avan zira wem antia ni lo veka pi kan ho tu pa hi lo tampui zo ka ni chuan he tianga achunga ingil nei man hi ani pon lo mana pelet em ang che chuan kan pu hi min en ko pui thei don ani phot chuan ke ni pon kan pu kan zang che in nang po kan sang che an han tia chu tiang ang in za na le go pu na chu ka du lem lo ve Mr. Charlie hi dam thatakin ron hau chu le se chu ka du chu ne mai ti na soita ni ole heti lai hian office nam pang lo langa Mr. Charles chu zu lo in arigo lo ha do hlek to pone mai thei anau mai chia kha agon kal na ya kapu ihu na pa chu ala thilo ni mere a chuan hotela voina an mu ni chu ma se ni kho halovin atle ngala
đầm đuối là tôi nan đã anh thì chuan em mô anh thì ta anh nghĩ gì à khá thọ nó bỏ cả hắn thích từ này lắm nè anh tin cái đầm chua thấy anh thì chuan hết nó hiền cái pu cái tiệp bớt tục cái thiềm lâu này anh thì khá tiệp cái tiệp bớt tục thì vào mấy khăn anh kiếm xiêm thắt lên chuông này nè anh học chua tổ từ này đâu anh học chua cái này vậy chuan khá thọ nó bỏ cả hắn cái này hem mỏ cầm phúc này thì anh chui chua không àกันช่วงที่เลี้ยงตัวเขาอยู่เห็นทีอ่ะเห็นไปเช่นดูเห็นก็เรียล้อมอันนี้ชวนเอาคนเขาช่วงตัวกันนี่เราทีอ่ะนังเห็นที่ติดเทนี่ช่วงนี้เห็นติชวนเทตอบรถชวนเนี่ยทีท่าเทตอบรถชวนเจ้อันนี้กันด่าบุ้มมักตัวนี่ดำด้วยนะออกมาบริการตั้มตะกินนั่นเป็นตัวนะเอ็นทิ้งกันตียังอันนี้ตัวเตะทีอ่ะก็เรียล้อมลุงไอ้สุดีดานก็เรียล้อมดีดานช่วยกันส่งมือมั้งยังปนอีเสียยูน่าไปฮีอาคนเลี้ยต่อตัวกันนี่เรายูน่าไปเห็นทุนไหนนะอาคนไหนต่อตัวกันนี่เราฟ้าทุนไหนน่ะจงให้เกี่ยมานี่ก็ต่อตัวกันนี่จู่ฟังจงกันว่ามันนั่นสั่งขันกัลเซลพอดีละเกี่ยปุ่นก็ติดตัวจุกเราติดตัวเนี่ยทีเนี่ยอีเสียดิเจ้าดำโดยนะตรงอาคนชั่วมากเองเฮคอมพานีทุนไหนนะฮิกเราหลักมันง่ายนี่ดิจวนกันว่ามันนะอาเราโหลดชะมาอาเราเล่เล่าในปุ่นcompany ทุนไหนนักเล่าในตัวชวนมินชุดสักเทตอนตัวเราวะจู่กันตีกันยังไงนี่อันที่อ่ะนี่ก็เลยอันที่ตา我哋從中小最必須到嚟緊環境啊，阿老坐很老長啦，緊環節出嚟，我當你到你當中佢咪專卡緊度多嚟不同哦。